Engvangin nge me Haihawt ta ke lo ni Haihawt na hian kan pei lo thil tam tak min ti non tir le fawa min ti ba la a chang phei chon kan bei don chan ani then thil poi tak thlen thei thil ani awangin kan Haihawt chan hi hriaila om zenei takina chan te chu chui la kong tam taka sot puina le in siam thatna kan nei pha thei don ani ole masa in what pani stress le anxiety he ron sai fe lo ko do stress kan ti chu kan taksa le ril ru in thil ron thleng thut adon na sat lot a chawna le min ti hlau thei thil kan ton jin lu tu ka wanga hre om taka kan om soina ti in da ta ila adik lo chong lawang chu hetiang thil hi kan ton theu to ani anga mi pa ngai ton fo thin ani stress hi kan ni tin nun man na nei theina chan satam em atong jing le van roi big deuh te phei tan chuan taksa ti hrisel lawa rel lam thleng in thil thalo tak tak a thlen the ni kan school kal na hmuna tangte kan na tho na hmuna tangte in hetiang thil hi nei ol sama har san na tam tak poisa in dei lo na in ngai zon boina te hi alang sar zol pui ani ome social media kan du lo thil tam tak kan ton te kan bei sei lo thil ron thleng te in rin lok om lawa van doina to thut mai ang te le thian hau bo ruak u nau in kar bo ruak thalo ton jing lutuk te hianin stress kan ti hi anasa zol thina van doi wangani tila adik ber mai ome adot le chuan anxiety he thil poi hi minol puina kan ton le nei fo thina nia na chi khata da ta ila asolom love stress kan ti le anxiety hi thu mun ni chi alo ma se an kal kop na chena om ve ani anxiety chu ri ruwa thil hlo ruk nei nga em mai engpo ti don se lau thong reng lau thon chan mu mal po om chong si lawa te de du reng mai ang chi hi ania kan thil ti thalo le ton thalo tam tak te awanga heng te hi nei thin kan ni Engtin ngai zong phat san fo chuan ngai zong dang nein chu angai zong thar chu aring lel fawanga ama angani ve mai te a lau thong renganga anxiety nei lo ni don ni atam zok chu kan chin thalo te awanga kan nuna ron ngong le thia ti ila asolom love kong dang le a chuanin motor accident to ini chuanin motor I chuan le apiang in hlona inei to ang khatiang thil hlona kha anxiety chu ni ole khang mi te pani khania chuanin adot le a chuanin Engvanga Haihawt em mai nge kan ni ti kha lo ngai thale donang kan Haihawt chan tam tak te hi chu kan du wang le thil ti sual wanga nei kan ni lo kan van doi wang te le kan omna hmuna zir te a zoi kan nei ani thina ni ama sabera chuan atira kan soi stress le anxiety kan ti khian kan nun angong na sat lutuka kan ton jin lutuk chuan kan hriat reng theina ati che hret kan memory hi zoi na te nep tial thian thil kan hriat thiam theina lo don son thiam theina thlengin ngong thalawana ya hei hian min ti Haihawt thina ni panhina tan chuanin kham khop mut na hun nei lo le mut thil hlei theilo chang kan nga lutuk hianin kan hriat reng theina ati kiam thina thil kan chin chi a hlei theilowa min ti Haihawta thil kan thei ngel zung zelani etiang ang mu theilo mutui hlei theilo theni ni chuan kan video ma sa mu hlei theilo te ta na thulom om ti kha en chi viau mai theini apathum na tan chuan media kan man na satluada media pon lama kan Haihawt thina phone kan mu nom ti zong tak le games khel lai te hrai thei phian si phone khoi ma kan thil thin chia hre chuak lai thei to lo kan ni fo thin media lama a chin tok le in zoom chin tok nei lo te chu real life a an Haihawt thina ni apalena tan chuan mishing hian pian pui Haihawt hun kan nei ve shima chu dani mi pa ngai chuan kum som li chin chung lama chuan hriat reng theina kan nei tlem to thina thil chin chia kan har sata kan ton to thil tam tak te po kan thei ngel na sa to thin le ni ke po he kum som li ga ting chodon ka Haihawt chodon khop mai ka ti mai ni ha a pangana tan chuanin thu hriat tam lutuk chu tiro chu a tha hai hi ti tur emo ti lo tur chu lo ti nge ang che hetiang thu pek le ngen na te hian kan thluak a chok boya kan ngai poimo thil tam tak te po heng te wang hian kan thei ngel thina kan hriat chu le meu chuna lo tlai to thina ni
parok na tan calendar le dar zat te le ti tur list siam na paper te iman tangkai than lo chuanin a hun bi taka I thleng loin I the ngel fawang he thil hi hun bi von dik na ni mai pia lama hai hot na laka kan fi hlim na kong thata kani dot le a chuanin kan taksa ina mamo vitamin B kan tlak cham chuanin kan hriat reng thaina power ti hniam thaya hriat reng na nei thatur le thil chin chia na thatak nei du chuanin vitamin B12 fi kan ei nge ngai angai do na ni aparet na tan chuanin riru ram hrisel lo na depression le adang dang hian kan hriat reng theina le thil chin chia theina na men loina ti hniam thaya heng te hian kan riru mai ni lo kan thuak a khoi chena sa le ani depression lam kai noi chu a hre chiang du tan kan video masalama kan soi to kha pakwana tan chuanin chu ai por lu tuk hian kan thil chin chia theina man pei lo na automatic in a thlen thaya ngai ati sam le zual thren atui ti awanga ai teu kha a thaber lo te na ni chu le to berna tan chuanin thil ngai reng boi puya su na ngai a su kluta thil pakhat chawa in sorbing ngor hian thil dang da poimo lo na le ngai nep na men nei tir thina thil danga re ro sen tum na le paina min nei tir thei to thin lawa hei wang hian me hei hot le midang ngai poimo lo kan lo ni thina ni ole kha zong kha ni e me hei hot takin ni chuanin elo hlok pui nge ka be sei ani le ule